Kan hriat angin The Simpson hian hrilh lawkna mak tak tak an nei a, heng an hrilh lawkna te a taka thleng dik hi a awm nual. Tun tumah chuan kum 2024 a thil thleng tur an hrilh lawk thenkhat te a thlen dik leh dik loh hi kan bih chiang dawn ang a. A hmasa berah chuan kum 2024 US inthlanpui lo awm tur hmang hian bul kan tan dawn a ni. Kum 2022 November ni 15 khan Trump chuan kum 2024 a US President inthlan lo awm leh turah a din leh tur thu a sawi a. A thusawi zawh hnu lawk hian The Simpsons ziaktu Al Jean chuan kum 2015 daih tawhah khan The Simpsons hian he thil hi an lo hrilh lawk tawh tih Twitter lamah a tarlang nghal. Episode pakhatah chuan Simpson chhungkua te hi hun lo la awm turah zinin Homer hi chhinchhiahna chi hrang hrang awmna hmunah a thlawk kual a. Chhinchhiahna pakhat lo langah chuan Trump 2024 tih a inziak. He episode hi Trump-a President a nih hma daih a tihchhuah a ni a. Trump 2024 tih chhinchhiahna hian election-a a din tur thu a hrilh lawk nge? Election-ah a chak dawn tih hi la chiang lo mah se, he chhinchhiahna avanga Donald Trump-a a chak ringtu hi an tam phah hle. The Simpson hrilh lawkna dangdai tak pakhat leh chu Virtual Reality Food hi a ni a. The Simpson hian Virtual Reality Gaming hrim hrim hi chu kum 1998 daih tawhah khan an lo hrilh lawk tawh. Episode pakhat Friends and Family ah chuan Homer leh Marge te chuan VR headset hrengin straw hmanga virtual fudge an ei lai hi hmuh tur a awm a. Hetiang ang deuh technology hi company pakhat Aero Banquets RMX chuan a siam chhuak tawh. Ei tur tak tak an chhawp te chu virtual reality nen hian thlun zawmin he khawvel siam chawp chhunga mi thil ei anga inhriatna hi a neih tir. Technology thar lam tak a la nih angin upgrade zel a la ni dawn a. Aero Banquets dining experience neih man hi dollar 25, India pawisa a cheng 10,000 zanga man bawr vel a ni. Hrilh lawkna dang leh chu AI thunun theih loh chungchang hi a ni a. Mithiamte chuan AI hian mihringte hna thleng hian a la chhuhsak theih tur thu te an lo sawi tawh thin. Hei hi a takin a thleng chho tan mek a. The Simpson hian kum 2020 tih chhuah Dem Robot tih episode ah hian a lo hrilh lawk daih tawh. He episode ah hian Homer chuan a hna chanin power plant a hnathawk mihringte chu robot hmangin Mister Burns chuan a thlak fai vek a. Mister Burns chuan robot te hi in zirtir ang a, tichuan an la thlak ang cheu tiin a sawi. He thil hi a takin a thleng chho tan mek a, Japan ramah chuan robot te hi waiter ah an hmang tawh. Taxi driver te pawh hi nakin lawkah chuan self driving AI te hian an la thlak tura rin a ni bawk a. ChatGPT hian hna chi hrang hrang entir nan coders, paralegal, financial advisor, stock trader, graphic designer, accountant, copywriter, Proofreader leh translator hna te hi a la thawk vek dawn. ChatGPT train tu hi mihring tho an ni bawk a, chuvangin The Simpson hrilh lawkna ang hian a la thleng dawn tihna a ni. He episode ah hian kum 2024 ah AI hi thunun theih loin a awm dawn niin a tarlang bawk a. He thil tak hi chu kan la hlat deuh turah i ngai mai thei. Hetih lai hian Google AI engineer pakhat chuan a hna a lo chan tawh a. Ban a nih takna chhan hi chu Google AI hian chhia leh tha hriatna a nei tawh tih a sawi chhuah vang a ni. Amah hi a inzir chawp theih bakah mihringte ang hian feelings a la nei thei dawn niin a sawi bawk. Blake Lemoine hi ban a nih hma chuan zah kai tak a ni thin a. He thil a sawi chhuah hma kum 1994 daih tawhah khan The Simpson hian a lo hrilh lawk tawh. Episode pakhat Itchy and Scratchy Land ah chuan Simpson te chhungkua chu robot te enkawl theme park ah an kal a. Episode kal zelah chuan robot te hi an mahni siamtu mihring te thupek zawm duh lovin an duh dan danin an khawsa. Kum 1994 a he episode tih chhuah a nih lai kha chuan ho lam taka ngaih la ni mah se, tun hnuah erawh AI hian mihring te hi hnawk tih hun nei ta se tih zawhna hi a awm tawh. Indopui pathumna chungchang pawh hi The Simpson hian hrilh lawkna a lo nei tawh a. Kan tun khawvel dinhmun ngaihtuah chuan kan hlat vak tawh lo a ni mai thei. CIA spy hlui Andrew Bustamante pawhin indopui pathumna tan tirah kan awm tawh a ti bawk a. Thenkhat chuan The Simpson hian kum 1987 daih tawhah khan min lo hrilh lawk tawhah an ngai. Season 2 episode World War Three ah chuan Homer chu indopui pathumna a intan dawn avangin a phili buai hle a. Khawvel ram thil ti thei ho chu nuke hmanga inbeih an tum niin a sawi. Mi tam tak chuan khawvel dinhmun enin kum 2024 ah thei chuan indopui pathumna hi a chhuak tawh mai lo maw tiin ngaihdan nei an awm a. Nimahsela hei tak hi chu a la thleng rih lo. Kum 1987 a he episode tih chhuah a nih lai khan Cold War hi a la tawp lo va, kum 1991 ah US chuan hnehna a chang. Hetih lai hian mi tam tak chuan tuna US leh Russia inkar boruak thlir hian Second Cold War a intan leh tawh ni tein an sawi bawk. The Simpson hrilh lawkna dang leh chu Sikeisen awp chungchang hi a ni a. Kum 2015 tih chhuah Friend with Benefit episode ah chuan Sikeisen a insawn lut duh sorkar chuan zawng tanin he episode hi kum 2051 ah a tawpna hi khar a ni a. Hetih hunah hi chuan The Simpson chhungkua te pawh hi Sikeisen ah hian an cheng tawh. He episode tih chhuah a nih atanga kum rei lo te ah Elon Musk chuan Sikeisen awp a tum dan chungchang hi a sawi chhuak a. The Simpson te Sikeisen a an chen kum hma lam chiah kum 2050 ah hian Elon Musk chuan mihring mak ta duai khat chuang Sikeisen ah hian thawn luh hman a tum. The Simpson hrilh lawkna dang leh chu hmeichhe US President hmasa ber hi a ni leh a. Kum 2000 a tih chhuah Bart to the Future ah chuan Lisa chu US hmeichhe President hmasa ber niin President Trump-a'n thuthlukna lo siam sual tawh avangin US chu economy lamah a tla chhia. Episode tih chhuah a nih atanga kum 24 a liam hnuah US election turah hmeichhia hi an rawn awm ta a. US hian hmeichhe president hmasa ber a nei lo ang tih a sawi thei lo. The Simpson hian technology lampang hrilh lawkna te pawh an nei a. Chung zingah chuan smartwatch leh FaceTime te pawh telin tuna a thar lam ber chu nausen tawng lettu baby translator hi a ni. Kum 1992 a tih chhuah Brother Can You Spare Me Two Dimes tih episode ah chuan Homer unaupa Herb chuan nausen tawng lehna khawl hi a siam chhuak. Hetiang technology hi chu a awm theiin i ring lo mai thei a. Hetih lai hian Swiss company Zoundream chuan naute tawng lehna khawl hi a siam chhuak tawh. Naute thil sawi te hi a thuin a rawn let thei a, awlsam takin an thil sawi hi a hriat theih dawn. Hetiang app hi chi hrang hrang awmin a tlangpuiin a lem an ni a. Zoundream hi chuan tawng lettu atan hian artificial intelligence an hman avangin application siam chawp dangte ho ai hian a rintlak hmel zawk. Kum 2024 atana Simpson hrilh lawkna ngaihtuah ti thui deuh pakhat awm a chu economy lama US a tlak chhiatna hi a ni. Tun dinhmunah khawvel economy hi a buai hle a, ram ropui US pawh hi a tel. US hian kum 2020 chhung ringawt khan dollar trillion 3.3 pawisa a print chhuak a. Mi tam tak chuan hei hian hun rei lo te ah thil man sang inflation nasa tak leh ram economy a la nghawng tel an ring a. Hna bakah in leh lo chan phah te pawh an awm an ring. Economist tam tak chuan kum 2024 ah hian a zual kai an ring a. The Simpson chuan kum 2000 khan Back to the Future tih episode ah khan an lo hrilh lawk tawh. He episode ah hian economy a tlak chhiatna hi Donald Trump-a'n US President a chelh laiin a thleng a. Tunah rih chuan la inthlang lo mah se, inthlanah hian a chak a nih erawh chuan he episode a thlen dik ngei ringtu hi an awm nual. The Simpson ina technology lampang an hrilh lawk dang leh chu hover car hi a ni a. Kum 2005 tih chhuah Future Drama episode ah khan The Simpson chu hun lo la awm turah zinin Homer leh Bart te chu hover car hmang hian an zin kual a. Kum 2005 ah kha chuan hetiang ang technology hi chu a awm pawh a beisei awm lo. Hetih lai hian thiamna sang zelah Samson Sky chuan hover car hi a siam chhuak tawh a. A hmingah switchblade vuahin khawvela hover car hmasa ber a ni bawk a, mipuiah an hralh chhuak tan tawh. A tawp berna atan The Simpson hrilh lawkna dangdai tak pakhat leh chu Ivanka Trump President a ni lai hi a ni a. A lan dan chuan Simpson ziaktute hian Trump leh a chhungte hi an ngaihven hle niin a ngaih theih. Kum 2016 a tihchhuah Treehouse of Horror 27 episode-ah khan Homer chuan Ivanka 2028 tih inziahna badge hi a ha a. Mi thenkhat chuan kum 2028 US President inthlan lo awm turah Ivanka hi a din thut theih thu an sawi. The Simpson hrilh lawkna te hi a taka thleng dik a tam em avang hian an hrilh lawkna te hi duan sa a nih ring pawl te pawh an awm a. Hun lo la awm tur hi an hrilh lawk ni lovin an siam chawp zawk a ni mai thei an ti. Nang enge i ngaihdan ni ve le? The Simpson hrilh lawkna hi duan sa a ni ang nge? A thleng dik ve hrim hrim comment na lamah khan i lo sawi ve dawn nia.